Tun tuma kan ngaihthlak leh tur thupui chu chhinchhiahna neih dan te tih a ni. Chhinchhiah te chauhin buaina hun chu him taka kal tlangin Lalpa chu muang takin an tawk thei ang. Mi tam tak te chuan zahngaihna thuchah chu an hrilh a, en dik leh fiah an ni a, mahse tlem te chauh Pathian nung chhinchhiahna chhinchhiah an ni. Mi tlem te te chu van rama an luh theih nan naupang te angin an inngaitlawm ang. Tun hi inbuatsaih hun a ni. Mi thianghlim lo te chalah Pathian chhinchhiahna a chuang dawn lo. Mi duham, khawvel hmangaihtute chalah a awm dawn lo va, mi dawthei leh mi bum hmangte chalah a awm dawn bawk hek lo. Chhinchhiahna dawngtute chu Pathian hmaah sawisel bo van khua leh tui an ni dawn si a. Tunah Isua chu van biak bukah kan thil hlan te, kan tawngtaina te, Kan sual puanna te van biak buk a chhuahsan hmaa min ngaidam turin a awm ri a. Isuan van biak buk a chhuahsan hun chuan mi fel chu an sual thai bo a nih tawh avangin tih felin an awm reng tawh ang a, Pathian nung chhinchhiahna chuan chhinchhiah an ni ang. Mahse mi fel lo te tih fel loin An awm reng ang. Pathian nung chhinchhiahna neitu buaina huna venhimna chang turte chuan Isua anna famkim an nei tur a ni. Krista nena puan var sina leng za turte chuan sual an ngai thei lo vang. Silfen bawlhhlawhte chu paihin Krista felna puanin kan inthuam tur a ni. Sual simna leh rinna neiin Pathian thupek zawng zawngte zawmin a hmaah dem awm lovin kan awm thei. Pathian lawmtlaka awm turte chuan tunah an nun tha lote veiin sual puangin anmahni sawipuitu Krista lo kal thlengin thahnem ngai takin ngaihdam an dil ang. Tawpna huna ringthar te chuan Krista thawhpuitu nih awmzia an hriat chian a tulzia ka hmu a. Harsatna khirh tak te an paltlang a ngai anga Pathian nung chhinchhiahna an dawn theihna tur te, buaina hun chu paltlanga Lal chu a ropuina nena inthuam an hmuh a, vantirhkoh thianghlim leh Pathian nena an chen hlen theih nan tawrhna hmanga tih thianghlim an ni ang. Kan hun hi a tawp tep tawh a, kum tam tak kan lo zir tawh kha thla tlem te chhung leka zir zawh tur a ni ta. Thil tam tak bansana tam tak a thara zir tur an nei ang. Sual khawvel leh a chakna te hnehtu chu Pathian nung chhinchhiahna dawng tura duhsakna changtu an ni ang. Tu pawh kut bawlhhlawh neia thinlung thianghlim lo te chuan Pathian nung chhinchhiahna an dawng lo vang. Sual lam kawng ngaihtuah titute chu hnutchhiah an ni ang. Inremna nia sual puangtute anga an rilru leh ngaihtuahna chhungril atanga sual simna leh inchhirna neite chauh chu hriat leh Pathian humhimna chang tlaka chhinchhiah an ni ang. Hetah hian Pathian chhinchhiahna chu engtin nge miten an dawn dawn tih kan hmu thei a. Chutah chuan kut bawlhhlawh pu lo, thinlung thianghlim te an nih a ngai ni. Pathian thupek zawng zawng te a bo bang awm lova zawmtute an ni tur a ni. An nun bawlhhlawh lai apiang chu an paih thla ang a, Isua Krista hnenah ngaihdam an dil ang a, nitinin Krista anna an nei zel ang a. Isua Krista lo kal dawn hnaih thleng he chhinchhiahna a zawh dawn thleng hian Krista anna famkimah an chuangkai tur a ni tih kan hmu thei a ni. Chuvangin he Pathian chhinchhiahna hi Duh lo chung chung a inpek tur emaw a ni lova, Kristian ka nih phawt chuan ka nei dawn tih lam pawh a ni lo a ni. Nitina sual simna leh sual puanna, Pathian ngaihdamna dawng zeltu leh Krista anna a thang lian, tisa leh thlaraua Krista anna a thang lian zel te hnenah chhinchhiahna hi pek a ni dawn a ni. Chuvang chuan he chhinchhiahna hi ho lam deuha inpek tur a nih dawn avangin Kristan kan tana a tawrhna a nasat zia kha ngaihtuahin keini ina Amah rinchhana hetiang kan chang tur te hi a lawmawm em em a ni. Chuvangin a dawngtu kan lo nih ve theihna tur chuan kan sual kan sim a. Thinlung thianghlim nena Pathian thupek zawng zawng i he lova kan zawm mai kha kan tih tur awm chhun a ni tih hriain he Pathian chhinchhiahna chang ve ngei tu kan nih theih nan a duh angin i awm ang u. Lalpan malmin sawmsak theuh rawh se. Amen.